Tluanga par tur chu then thumna. Ka rui zawng zawng pawh lak kian duak ang hlauh a ni. Thil dang sawi ta lo chuan kan thlang thingkung a, lawi zit nu leh pa inchheih hram leh thin chu kan en dun a. Dar a ri a, tite class lak a hun a tih chuan kan chhuak chho va. An class awmna lam chu a pan zui nghal a, kei erawh ka kal ta lo, kan spot na lam chu ka pan zui a. Enge chanchin? an lo ti liam liam a, aah a nui ringawt tiin dawt hmuhlum ka hrilh hlawm a, ka kal chhung zawnga an lo in char char avang chuan ka sawi lo tih pawh ka hrilh duh hran lo. Vawiin chu i pangngai ve ta maw? Apuia chuan dawhkana ka thut vung vung lai chuan mi rawn ti a, Duatpui nen chuan mi rawn thut chilh nghal. Nia, Sangte, sa RD pawn class a kal chhe lutuk, attendant a tla palh ang, lo hrilh ru, min ti tak asin, Duatpuia chuan a rawn ti zui a. Kei chuan, Nia, hei pangngai taka kal chu ka tum ve tawh alawm, nuih var var chung chuan ka han ti a. Chumi ni chuan class bang miah lovin ka kal tluan parh. Sanriak an kil lai chuan, E, in hmelchhiat lai tak a rawn nang fu ni maw? Kan thut hlel atanga thut pah chuan thian Pakima chuan a rawn ti a. Ka nu chuan, Nie, hei kan ei tlai leh pek a nih hi. Keini ve hi zawng kan hman hma thei lo nih hi. Bakah i thianpa ve hi engmah tih tum ve lo va, tiin min kap zat a. Kima bula thut pah chuan, I va rawn tla lut hma ve, ka ku vei tur siam malh malh chung chuan ka han ti a. Kima hi kei ai kum khatin a naupang a, school hi class ten thleng a kal a. Hre ngai lo hnenah kei ai upa zawk Ti ila an awina chance a sang ngei ang. A rem rem thawk thinin an nufa chauh hian an khawsa a. Middle chin hi ka pute khaw lamah zirin high school chin hi Aizawl lamah ka zir thung. Class nine kan luh kum chanve atang inkawm chhovin kan veng a lo inang leh zel nen thian tha tak kan lo ni ta nih hi. Mak ve deuh chu a thianpa hian zu in nasa viau mai la khawmaw ka lo in ve emaw tiin min dil ngai miah lo. Ka ruih a hriat pawn in tawh suh a ti hlawl lo nain in loh hram a tha nia a ti mai thin. Aw i hre tawh lo mi? Zanin ral zan nih kha nangpui hi mawlh tui nei nge nianga thil hi i theihnghilh hma thei riau mai. E ni dawn tak ka lo manghilh daih alawm le. I inchei ka ti reng a nui vur vur chung chuan ka ti a. Bawiha ka lukham hnuaiah khan ralna tur pawisa ka dah kha aw, va la mai rawh a chhuah pah chuan a ti a. A chhuah hnu chuan ka pa ka nu khan eng nge tih dawn a ka han ti a. Ka pa chuan kha Masi Sangati an ti nge eng ber nge an tih dawn kha ni. Mahni thenawm leh vengah pawh a zan khat lek pawh tawngtai rual nei thei lo hian hnam dang Kristian-ah leh ka tum e an ti a. I nu pawh hi hrilhfiah ngai a ni TV channel hmeh kual zu zut pah chuan a ti a. Thianah ka rawh ka lil a tiin kan chhuak zui a, innghahkhawm nan khuang nen chuan hla hla hnih hla thum vel chu kan lo sa a, inchhung kan mawi hmawk hnu chuan rimawi hrang hrang nen chuan hla chu kan sa zui a, zan dar kua rik meuh chuan kan bang zui mai. Zana rei deuh tawh avang chuan hmun dangah leng loin Kima nen chuan mahni in ve ve ah kan haw zui a, mut hmunah chuan WhatsApp group hrang hrang ka en kual a, kan department an official group ah chuan futsal khelh an lo rawt a. Naktuk hi a ni nghe nghe. Calendar ka en nghal vat a, a lo sen vat mai. Ka khi vur vur mai. A tuk a nih chuan Ualbeng Road lamah kan inphur thla a, kan inkhelh lohna a rei tawh hlawm a niang, kan chau hlawm hle mai. Chumi ni chu kan hlim tlang, kan chau tlang bawk. David-a, RS-a leh TC-a te chu an thaw hlawi hlawi mai. Hriat reng tlak a ni. A zan chuan peih lo viau mai la lehkha chu ka zir ve a, rei tak phei chu ka zir hran lo. Taksa a chauh em avang chuan ka lehkha zirlai chawlhsanin ka mu zui a. November ni 14 ni lai thawh tan. Canteen ah chuan lehkhabu keu pahin pakora leh sting chu eiin ka lo in a. Kha class in ei nange titu chu ka han en a, nui ve ver chung chuan Nunpui chuan min lo ti a. Umm nei lo Miss Mabiaki lo kal lo a, room a awm reng chu ka hne ve deuh va ka rawn thu chhuak te anih hi ka lo ti a. Vawiin chu ka nu thla min tlawhpui ta che. I hman ang em? Nimin khan min kalpui rawh ka rawn ti dawn a, chawl a lo ni sia a rawn ti a. Hman loh pawh awm chuang lo, tun period hi kan kal loh chuan lunch break a ni hrim hrim dawn a, bakah chawhnu lam hi pawk reng dam a awm a, tiin min zawh loh thleng thleng chuan ka lo chhang a. Nunpui bawk chuan, A nih chuan a van remchang em em, kei pawh class kan off a, a rawn ti zui nghal a. College chhuahsanin kan chho char char a. Bus ah chuan reilo te kan chuang a, bus fare chu pek ka tum a, Nunpui chuan ka hruai chhuai nia ka pek tur alawm a tih avang chuan ka hnial duh hran bik lo va. Veng pakhat step ah chuan kan chhuk thla a, kawngpui pangngai lo pawhin vei lamah chuan tlem kan phei a, kan hawi thla chu thlan mual a lo awm a, an enkawl a ni tih hriat tak hian a faiin thlan intlar reng reng te chu mumal tak a rem a ni tih a hriat. A mawng lam deuh chu kan pan thla a, a kil sirah chuan thlan lung hlui ve tawh tak mai. A bul vela thlan dang awm lo, a bul fai em em, pangpar ka hriat ngai loin a hual a, a mawi reuh phian mai. A bul kan thlen chuan, Nu, i lo dam maw? Hei ka bula mi hi ka thianpa, Sangtea kan senior a nih hi. Vawiin chu min lo kalpui a, min rawn nuih var var chung chuan thlan lung chu a bia a. Ka tawng chhuak lo, ka lo en vung vung a. A thlan bula hnim lo chiak te chu thut pah chuan kan pawt a. Tunah tute nen ngen chen a ka han ti a. E, ni dawn tak ka la hrilh lo che tiraw? Tiin zawhna mi an zawt let khauh a. Hrilh nang, college ah be tur chein ka hmu ngai lo che lawm, ka ti zui zat a. Na lo te hian min chum a, Awi, nangmah vek i nih kha aw. Zu in lo in daih zel a, ka be ve phak meuh lo che. Chuan ka chenna chu i hre duh tak tak maw? In pawh ka nei hleihnem, min en deuh ha a. Na i over lutuk, i nei awm em ei? ka lo ti vat a. Tak tak ana, Aizawl lei atanga thlir thlak a, kawng kual zau deuh, lakhui an lo zawrh ve ziahna bul step a chhuk thlak a, Motherless Babies Home kha i hria ang tiraw? Ka nu khan a thih dawn khan he home hi a tlawh a. A thawkte zinga an hotu ber nen khan thian an lo nia. Ka nu khan a dam rei dawn lo tih kha a hria nge maw ni? A thih hnua heta cheng ve tur hian min dil sak a ni awm e. A tawi zawngin sawi ila tun thleng hian ka la khawsa ve reng a nih hi. Kum tin naupang a rawn dah ziah a, a thente chu kei ang bawka fahrah te an ni ve. Thenkhat erawh nupa kar a that vak loh vang te chung ho enkawl chu ka lo pui ve thin. Naupang hi ka ngaina a, an ṭah hlek tawh chuan ka buai vek thin. Anni pawn min ngaina ve chuan ka hria. A nu tiin min ko mai thin. A sawi lai chuan melh ngai melhin a nui leh var var thin. Hmuh a va han nuam em. Nu ka neih tawh loh avang hian a thawk ho te hian min ngaihsak hle thin. Awmdan mawi leh nunphung te min hrilh bang lo va. Ti ve te hi ni mai ila an sawi chin chu ka zawm ve in ka inhria. Ka tawng char char dawn ngei tawng ve dawn a rawn tih chuan a thusawi kha ka lo ngaihtuah thui deuh nge mawni. Ban deuh nak hian a e aw ka lo ngaithla ang che sawi tur pawh ka nei ve lo ka lo ti zui a. Nu pathum ka nei tawh a, enga nu pathum a ka lo ti vat a. Aw nu pathum tih lemah home a mi te ka lo bu nghut a. A upa ber hi nutlei a nia, a thau ve dawn mahse fel lutuk. Chuan ka nu pahnihna hi nu Remi a nia, a cher sang a, a rilru tluang lutuk. Chuan pathumna hi nu Remremi a nia, a sang vak lo a mahse a rilru a zau lutuk. Engtik nge min hruai dawn? I hmu ve duh maw? Duh e. A nih chuan tho vang tiin kan kal tawhna lam ah chuan kan let chho leh a. Naupang te hi an harh ve lutuk a, i hne lo vang maw? Kawngka kan luh hma chuan a ti a. Chhan enah pawh ka en lo, naupang hi chu an harh vek, chu chu ka ngaihdan a nih vang a ni mahna le. Kan han lut chiah chu sawi hma a ngaihawm hle mai. A nu lo thleng, nu, nu, i lo van thleng har ve, eng nge mi lo hawn? Naupang chu a pawm seng meuh lo, min rawn en a, ka va pawmpui awm lo e. Room pakhat atang chuan nu thau lampang hi a rawn chhuak a, Khaile, TV en a hun e a rawn tih chuan TV lam chu an pan dial a, hei hi nutlei chu ni phawt. Bawihte i lo thleng tawh a ni maw, kha i thian a mi? Umm, kan senior a nia, Sangte a nih hi, kan han inchi bei a. Nu khawnge ka nute hi an awm a, Nunpui chuan a tih chuan choka eirawng an bawl a, tuibur a hmuam zui zat a. Nunpui inthlak chhung chuan choka lama eirawng bawl a nute pahnih chu thut hle hle aiah ka va pui ve a, anmahni an titi thiamin an nui duh bawk nen rei awm hma chuan kan nui ho ta dial dial a. An sawi danin pasal an nei tawh a, mahse fa an neih hmain an pasal ten Accident ah an boral san tawh ni awm e. Tichuan pasal nei duh tawh lovin he hmun enkawl tur hian an inri pe ta a ni awm e. Nunpui inthlak zawh chuan thingpui sen hang ngei mai chu kan in a, a va han tui nam nam ve. Kawmchar lama a pangpar phun chu kan thlir dun a. Enteh, kum kal ta kha chuan helai hmun hi hnim leh hlo chi hrang hrangin a khat thin. Ka nute hnenah khan tihfaia pangpar phun ka rawt a. Tichuan ka kalna apianga pangpar ka hmuh mawi ka tih zawng ho ka la khawm a, tiang ka phun ta anih hi. Ka nu khan ri vak lo chu min enkawlpui hman asin, a ti a. A hmui petin a nui var var a, A mawi tiraw? a rawn ti zui a. A nih leh i nu thlana pangpar kha eng pangpar nge ni a? Nie, ka hre chak em a ni, thlan mual tang khan ka hre chak daih tawh. Sangte, kha pangpar khan thawnthu a nei asin. A nih chuan sawi la, ka lo ti zui a. Chair rawn la chhuakin a pangpar lam hawi zawnga thuin ti hian a ti ta a. Satel leh zawngte hi an awm a, Satel chu an khawlel fapa a ni. An pahnih chuan an inhmangaih hle a, tlai tin deuh thaw ni tla tur an thlir dun thin. An lel ber chuan an lel ram a lo zauh zel theih nan khaw hran lel nena inberemin an fapa leh an fanu inneih tir an tum ta a. Nikhat chu Lalchhiahlo hian lel fapa Satel leh zawng len dun lai chu a hmu a, Lalpa hnenah chuan a sawi ta a. Chu thil chu Satel nu leh pate chuan mak an ti hle a, chutia Lal fapain a chipui pawh ni lo a ngaizawng ta mai chu hriatthiam har an tiin an lungawi lo hle mai. Lal fapa Satel hnenah chuan thlah turin an ti ta a, mahse Lal fapa chuan chutianga a thlah loh tur thu a lo hrilh ta a. Lalpa thinrim chuan i thlah dawn lo a nih chuan an khua saw kan run ang a, an chi leh kuang zawng zawng kan ti chimit vek ang a ti ta hmiah a. Satel chu a lungngai ta em em a, a hmangaih ber nei lo va. Midang nupuia neih chu thei dawn hian a inhre lo va. Mahse a neih loh chuan a hmangaih nunna a der thawng dawn tih a hre bawk si. Ram dang Lalfanu chu neih a tum ta a. Chung thu chu Zawngte chuan a lo hriatin a rilru a na em em a, Satel chu lehkha a thawn ta a. Chu lehkhain Satel te khua a thlen ni chu an inneih ni a lo ni. Chu lehkha chu Satel chuan a han chhiar ta a, Ka hmangaih, nupa hlim tak ni ula, lo hlim zel ang che aw. Keini ve zawng he khawvelah kan inkawp a rem ve si lo. Vanramah kan pahniha kum tluanga par ve tawh turin ka lo nghak ang che. Chu thu Satelin a chhiar zawh chuan hmanhmawh takin zawngte ho chenna ah chuan a va kal ta a. Mahse a hmangaih chuan lui lam a pan thu an lo hrilh a. Lui lam chu a pan ve ta nghal a. Chutih lai mek chuan zawngte chuan lui chu a lo thleng tawh a. A chemte pai chu la chhuakin a invit hlum ta a. Lui chu a inlen tir ta a. Rei vak lovah Satel chu rawn thleng ve a, a hmangaih zawng chu a zawng thin. Mahse a hmu mai si lo. Lui kiangah hian Chukchu hi a lo awm a. Satel chuan zawngte awmna chu a zawt ta a. Chukchu chuan thil awm dan zawng zawng chu a lo hrilh ta a. A tlai a ni tih a inhriatin a thinlung a na ta em em a. A hmangaih chu zui ve a tum ta a. Chukchu hnenah chuan, Thiana, min vit tlum la. Ka tle reuh zawng zawng hi i nei vek dawn nia, a ti a. Chukchu pawh chuan a lo rem ti ta a. A vit tlum a, lui chu a inlen tir ve ta a. Satel leh zawng nu leh pa chu mi thenkhat ho nen chuan an lo thleng ve a. Chukchu chuan engkim a lo hrilh a. Satelina pe tura a tih zawngte lehkha thawn chu Satel leh zawngte nu leh pa chu a pe a. An chhiar zawh chuan chu laia lo kal zawng zawng deuh thaw chu an mittui a tla zawih zawih a. Lui mawng lam chu an thlir vang vang a. Lui kiangah chuan pangpar chi khat hi a lo ding a. Chu pangpar hming chu tuman an hriat loh avangin Satel leh zawngin hmangaihna hriat reng nan kum tluang par an vuah ta a ni. A thusawi chu nuihzatthlak a hnekin ka lo ngaihtuah muk nge ni mi rawn ngawk deuh sak a. Chuta tang chuan mi danga pangpar mawi ti vak ngai lo khan khawi lo a kal chang te hian ka khawih phak chin chu ka khawih ta ziah a, ka khawih phak chiah lo pawh mawi tih vangin ka lo thlir leh vung vung thin. Zing kar kara pangpar i lo chul hliau hliau tak mai le, i mang a va tha awm ve, thian Pakima chuan tawl zawng laka thu chu mi rawn dinchilh nghal a. E, lo kal rawh, kha i va rawn lang zing ve, vawiin lam tel ve tum em ka rawn ti dawn a, a rawn tih chuan khawiah engah maw ka lo ti deuh hu a. A, i hre nange KTP in week hman an rel kha, vawiin ni hi nia group ah an sawi vek kha. Biakinah nen mahse inkhawm khat ve bawk sia, i nu talin a hrilh lo che em ni? Kima chuan a rawn ti a. Ka kal pe rin loh vang a niang ka nu pawn engmah min hrilh lo. Bakah tianga a nuam chin chiah tel fo pawh hi min sawi duh viau lo maw ka lo ti zui a. E thianpa sawi duh lo ve, member hla in rawn tel theih hi a lawmawm zawk daih asin. An sawi che nih pawn menah thlak la. Ui bauh mai mai i khinin kawng i kal hman na. Kei bawk chuan tawngkam lah te hi i varak tui thiam ang zul a tiin kan inthlah zui a. Bus chhungah chuan kan lut sang sang a, Rinai member kal kan tha viau mai. Bus pahnih lai an hmang a. U Farah chuan keini zawng kan lo KTP zel ang tih hla chu ring fahran hian an play a, an sakpui dual dual hlawm a. Lengpui lam daih a nih vangin tlan chhung a rei hle mai. Ka muhil hman lek lek a ni. Hla eng emaw zat an play liam hnu chuan kan thleng ve ta mai alawm. Ni a kang tha bawk a, kan then tlawk tlawk hlawm mai. Kan hmeichhia te ka fak deuhna pakhat chu ni chu kang hle mah se item a an chanvo chu hneh takin an ti zel thei kha a ni. Inkhelh, meida inhlan chhawn leh thil chi hrang hrang kan ti a. Inkhelhnaah chuan final kan lut a, goal ka thun nghe nghe. Ka pet goal laia kan group awmna lam ka va hawi lai a. Hlimpuiin nui sanga a kut a lo ben te khan ka lawm a van ti zual em. Hlimpui nen hian inngaizawng si lovin kan inhaw lo va, inbe reng lovin kan inpawh a, thu tam tak sawi si lovin kan mitmeng atang ringawt pawhin thu tam tak sawi ang mai kan ni. Chhungkaw khawsa thei ve tak an ni a, an hausak ngaihtuah chuan mi hausa chu an induh, an chapo, biak an har si tih zawng zawng chuan a pawlh dal ve lo a ni teh chawk a niang chu. Biak a nuamin a hawihhawm mai bakah a thil phal em em leh nghal. Tichuan zan lamah fellowship kan hmang a, Hlimpui nen chuan kan thu dun zel bawk. Programme a zawh hnu chuan a vawi khat nan thian Pakima nen chuan Hlimpui chu kan thlah ve ngei. Kei chu ka tawng mang lo. Ka tawng ve pawn, Umm, nia. Tih vel bakin ka tawng hran lo. Kima leh Hlimpui chu an ti ti a. Thingpui in lo in dawn em? Hlimpui chuan a rawn ti a. Ah, zan dangah le, vawiin ni sa nen zanin chu mut hma zanah puang mai ang, tiin Kima chuan a lo chhang a. Kawngka a luh thleng chuan kan en liam a. Thianpa, in induh tawnin ka hria. Try chhin teh, ka duhpui riau che. Min rawn nek pah chuan a ti a. Hlimpui hi chu a hmel tha alawm, an hausak ngaihtuah phei chuan tiang em em a a inngaitlawm hi mak ka ti thin. Mi ang tan chuan hnar phal chi va ni suh, zawh teh pawh ni la ka zar ngat ngat peih ang, ka han tih chuan kan nui dun hak hak a. November ni 22 thawh leh ni. Assignment kan neih in lama ka ziah zawh hman tak loh chu lunch break lai chuin library a ziah tumin ka kal a. Hey Sangte! Thil ei tum lo mi? Malsawmi leh SP-a chuan din chilh meuh chuan min rawn ti a. Hey Miss Nehpuiin a assignment min pek kha in lama ka ziah zawh hman tak loh avangin hun remchang kan chuh lawk ange. Sangpuia bawk chuan, Ziahpui ngai lo mi? a rawn tih chuan, Ngai lo ve, ka ziak zo tep alawm. Tikhan thlamuang deuh khan thil va ei ru tiin ka kal liam san zui a. Hmingte ka ziah zawh hnu chuan kan hawi kual a, hmun reh deuh lai ka zawn vang a ni. Ka awmna atanga dawhkan han chak ta berah chuan Nunpui leh mipa pakhat thu dun chu ka han hmu a. Kan sual thiam ve reng reng teh ang. Dawhkan danga chair chu laiin an inkarah tak chuan ka thut hmak kha. Chutia thut tum lui ta chu hrilhhai hmel tak chuan mipa pakhat zawk chu a tawlh rem sawt sawt a, Nge mawn le, senior most kan ni ve tawh alawm le. Ka ziah tur chu ka ziak ta malh malh a, Nunpuiin min rawn melh leh zeuh zeuh chu ka mit sir chuan ka hmu reng a. Rei pawh ka thut hma chuan inher rema chuan Nunpui chu zawi te hian a rawn bia a, Class kan nei dawn sia, ka lo an chho hmasa ang aw. A thutna atanga thawh chhuah pah chuan a ti a. Nunpui chuan, E awle, banah kan inhmu dawn nia, a tih chuan chu pa chu a chhuak zui a. Ka thil zial ai zial malh malh chung chuan, Thian nge bialpa? en zeuh pah chuan ka ti a. Zawi sap hian, Thian, a rawn ti zui a. Eng ei ziah a? Ka assignment ania, in lamah ka ziak zo hman lo va, hun remchang ka rawn zawng kei deuh suk chuan ka han ti a. Ka lo ziahpui dawn che mi, kha a la tam hmel sia, a bag atanga pen la chhuak pah chuan a ti a. Ziah tur chin chu hrilhin paper chu ka pe a. He nu hi a rilru that ngaihtuahin a hawrawp pawh a mawi. Darkar chanve zet kan ziah hnu chuan ka zo ve hram e. Paper chu ka la khawm a, stapler zawngin librarian chu ka zuk dil a. Kan librarian hi palian ve tak niin dul kiar lampang, rawng uk lampang, mahse fel deuh hi a ni reuh va. Min lo hman tir phal khawp mai. Tarmit lian ka lawm e aw, nui vur vur chung chuan ka han ti a. Rawn hawi deuh ha chung chuan tarmit lian a a rawn ti a. Tikhan then thumna chu a zo leh ta. Ka chawl lawk dawn a, a chhan chu lehkha zir tun thla chhung hi lehkha zir lawk a ngai a. Chuvangin thla thar atang kan rawn tan leh dawn a ni. Chuan mi lo like a, mi lo subscribe sak hram turin ka rawn ngen tak meuh chu a ni. Mi lo ngaihthlak sak avangin ka lawm khawp mai.